Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng tein zavai chibai vek u le. Tun tumah chuan Dampa bial by election lampang kha kan han luh chilh ve leh dawn a, nimin lamah khan Doctor Thangtea leh Pu Valalsailova te khaikhinna a an thusawi han dah dunna te kha kan nei a, tun tumah chuan candidate pahnih Pu John Rotluangliana, Indian National Congress, INC candidate leh bjp candidate Pu Lalhmingthanga Sailo thusawi te kan rawn dah dun ve leh thung dawn a. Ahh an thusawi hi a zawng zawng chu react vek kan tum lo ang a, an thusawi kan ngaihthlak atang hian mipui ten ngaihdan kan siam thiam kan ring a. Tun tumah hian ahh tlang taka sawi chuanin Pu Lalhmingthanga leh Pu John Rotluangliana te thawm hi chu tlemin a zawi deuh a ni an ni hi. Chutih rual chuan politics ah chuan zan khat thil thu ah thil inthlak thut thut thei te a ni a, enge danglamna la thleng dawn kan hre hauh lo. Pu John Rotluanglian hei eng ang mi nge lo nih chiah a thusawi hmangin tunah chuan kan han bih chiang chhin dawn a ni. Awm alawm. Hrem dawn lo rau rau te chuan chuvang chuan kan inthlau lutuk. Party chuan Zoram tana thil tha hi kan hnutchhiah hnem ber. Kan hotute hma an la leh a, tunah hian Tuirial Hydel Project megawatt 60 pe chhuak thei kan chhi mek a nih hi. Hei maw tunlai naupang hian an hriat lo. Heng te hi Congress hrul hnu a ni tih hi sawi rawh u. Congress kan Hohna ang reng chu kan thil ti kan sawi peih lo lutuk a, kan thil tih sa pawn tih sa an chhuah lo chauh lo. Chutiang chu kan awm dan a ni. Congress party chuan Zoram tana thil tha hi kan hnutchhiah hnem ber. Congress sawrkharin kan ti hnem ber. Tin kan hotute an thutiam an ding thin. Kum 1993 kuali kan sawrkhar lai te khan Rangva Kan sem ang kan hotuten an ti a. Khatih lai khan Zoram dung leh vangah khan din a la tam em em. Chuvang chuan rangva inchung nei lote hnenah rangva kan sem ang an ti a. Kan Chief Minister khatih lai kan Pu Hawla ber kha a lem an ziak a rangva an chhip chhuan tir a, rangva zan kawt tlangval rangva zuar kha inhmu em te min tih khum a nih kha. Mahse engtin nge kan hlain a tih? A zuar lo a sem dawn a ni a ti. Rangva kha Bandelli in in tinah Rangva inchung nei lo te hnenah kan sem. Vawiin hi chuan Mizoram ah di in hmuh tur a awm tawh lo. Chumi hnuaiah nge kan tih NLUP kan sem dawn kan ti a. Kan term hmasa khan kan sem a. Mahse kan lo la thiam lo deuh a. Mahse 2008 ah kan lo sawrkhar leh khan NLUP nuaih telin nuaih khatin kan sem dawn kan hotuten an ti. Kan hotuten thutiam an ding NLUP kha chhungkaw nuaih khat leh singli chuangah kan sem. Khuti lam kan bial ah ve te chuan in an an dawng chiah mai kha. A then in TV in lei a, then in fridge, a then in nge ni mobile te handset te an lei a. Tih ngaihna chu a awm hek lo le. In huan a puitlin hunah pawh khanin fridge kha lei tum tho in lo lei hmasa i ngai mai u kan ti mai. An tan hian hlep ru pawh a ni bik lo kan pe tawh lo. Chuvang chuan Congress sorkar hian kan tiang kan tih chu kan ti. Vawiin hian NLUP kan tih kha an thi kha enge mnf khan an ti kha SEDP nuai thumin kan sem dawn. An sawi lai te kha ka mitthla in a lang a, a thluk pawh kha ka la hria. In dawng vek dawn. NLUP la tawh pawhin in dawng vek dawn a tih kha. Vawiin hian mnf party hian mipui tin in tin te nuai thum an la ba. Chuti chung chuan Zoram khawvelah hian lo campaign len tum maw? Enge Zoram mipuite hnenah hian dawr hrilh leh tur an la neih? Nuaih thum te khan sem dawn lo rau rau chuan a tirah khan nuaih nga te pawh ti lawh lawm alawm. Sem dawn lo rau rau te chuan chuvang chuan kan inthlau lutuk. Umm. Ah. Bial nu thuhmun kan rim ang tih hlauhawm Pu John Rotluangliana nen hian tawngkam hian thiam rem rem khawp a. Tunah pawh hianin a elpui tur te mnf leh zpm hi an dah hniam thiam khawp a, bjp hi chu el thamah pawh a dah chiah lo deuh a. Ah tuna rawn sawi dan hmangah hian mnf ina an thusawi anga an awm loh zia te Tin, Congress lo chu ram rorelnaah hian mipuiten beiseina an neih loh zia thiam takin a rawn sawi a, kan ngaihthlak chhunzawm zel ang a. Pu John Rotluang nen hei pa tawngkam thiam tak a ni. A thusawi hi en ta ila, a point te te bakin note ah hian a chhinchhiah ka ring chiah lo a, a bak hi chu ama chhungrila awm sa kha a sawi chhuak a ni. A ziak a en awm ang hi hmu lovang, mipui te hian a thlek kual char char a ni thusawi pah hian. Enge tunah hian mnf party hian inkhua emaw, inbial emaw, Zoram pum hrual hrual pah hian enge thil tha tih hnutchhiah an sawrkar rei ve tawh ni lo, enge ni min hnutchhiah? Kum an ni lawkah rel a lo thleng. Khungte khu Pu Hawta te nen kei pawh kha ti lai khan ZRUCC an tia, Zonal Railway User Consultative Committee member ka ni. Kan theih ang angin rawtna kan siam, minute bu ah pawh kan thusawi ten la dah thlap a ni. Vawinia rel a lo thleng a, mahnia WhatsApp group a ka hmuh chu zpm kan sawrkhar meuh chuan Sairanga rel a lo lut mai lo. Zah thei lohna pawh hi zak rum rum ang tih hlawm a ni. Tin khu Aizawl ah infiam mite tan Rajiv Gandhi Stadium kan tih te khu Congress hun lai kan tih vek. Lamuala grass kan phah. Keini chuan a awm deuh ah kan phah. Mnf an sawrkhar ve a. Sumdawn nan an hmang a. Grass te kha field awm zawng zawng han phah an tum a. Field puitling lo ah pawh a field puitling hisapin an estimate vek a. E khai he mite chu full full field puitling pawh ni lo ve kan tih pawh kha a puitling field alawm an ti zel a. Tawngkam a thiam zia kha kha field puitling ni lo pawh puitling field alawm an let zeuh a. A awmzia chu Paco field ah te hianin grass phah dawn hian estimate han siam ngawt se khu lamin an approve dawn si lo a. Paco field anga estimate siam lo khan 11 field angin mnf khan an thawn ta thin a, DPR an siam thin. Pu John Rotluang nen a sawi danah chuan a ni ber e. A estimate ah chuan field puitling angin estimate an ti a, a tling lo deuh pawh kha a estimate khan chuan hlawk ting a ni mai a, field puitling ni lovin puitling field an siam a ni. Chutiang chuan mnf khan an thil tih ve chu a ni. Enge thil dang tih that an neih? Taxi rawng khan thlak ringawt Aizawl ah khan. Tunah khuan zpm in two wheeler taxi rawng an thlak ve leh ringawt. Chuvang chuan keini hian Zoram tan chuan hnutchhiah kan ngah ber. Aizawl ah AMC kan tih Aizawl Municipality Council tih te pawh khu Congress sawrkhar lai kan din a ni hi. Tunlai naupang chuan awmsa maw an ti leh ringawt ang chu. A awmsa lo. Mizoram hi hei nichina sawi ang khan naupang te niin mla te kan ni a, kan nih hma pawhin kan hotute hnung zuiin Zoram dung leh vang kan kal a. Kan mit hmuhah pawh hian change hi nasa lutuk. Vawinia mla eng nge ni zpm sawrkhar te hi Nichina sawi ang khan kan tiang an tih zawng zawng chuan ti lo fai vek a, kan ti lo a kan tih zawng zawng in ti fai vek thung nia. Zpm sawrkhar vote tute hi vawinia in inchhir lo pawh ka hre lo. Aizawl ah bazar vengah kan awm a, pawisa khawlai leng a tam lo a vang em em. Pawisa leng vel a awm lo, mahse dawt leng vel a tam. Chuvang chuan zpm sawrkhar hian engmah tin la nei lo. An Minister te pawh hi Delhi tlang an zu kal ve thin a, engmah rawn hawn an nei chuang lo, an zu kal a, chanchinbu ah press release an rawn siam ve a. Chumi Minister chu Delhi a kal a, Central Minister chumi nen chuanin an in an inkawm. Engmah thawn lo an lo kawm ve ringawt. Mi chu kal nana na chu kawm duh lo thu awm lo lo kawm ve mai mai ni kha. Enge kan ram tan hian sawi chhuan nei tawh. An ngaihtuahna hi a mak ka ti. Engtin nge tih kha zirna in a hmasawn theih nan AOB a eng awmna hi kan sawn dawn a committee ten din vel. Eng te chuan duh duhna hmunah sawn se zet dawtah pawh dah sela Pu Ngun Lian chunga te chu Pu Ngun Lian chunga ni reng tho ang ka ti kha. Kan sawrkhar leh ve leh a ngaiah kan dah leh tho ang. A mak lutuk an thusawi ka ti lo an tih pawh kha lehlam an lo ti lai a lang leh zel bawk sia. Dawt ka sawi lo an tih pawhin dawt an sawi zia kha a lo lang leh zel bawk sia. Kan naupang lai min ti. A thusawi a thiam lutuk a, boring hman thlawt lo. Amaherawh chu thusawi chu minute 26 lai a ni a, 26 ruk khi chuan kan react thei dawn lo a, content hi minute 20 vel a tih tawp ka duh vangin a thusawi hi kan pawt fan dawr ang a, helai a ngaihnawm zualpui lai a hi kan kal kan kal leh dawr dawn a ni. Pu Lalhmingthanga thusawi kan la ngaithla leh duh dawn si a. Vawinia hian chu hun chu kan thleng dawn, thim leh thawk pikhel a kiang dawn. Kan sawrkhar leh dawn engvangin Zoram mipui hian sawrkhar leh turin min beisei tlat. Zoram mipuite beisei i ti hlawhtling ang u. Engvangin kan ti hlawhchham ang? Engvangin Champhaiah hian chu chu thlen lo ang? Zpm sawrkhar hian beisei tur pakhat mah a awm tawh lo. Hmania. Assam Rifle hotupa ber dawttu khuan thahnih kal ta velah khan Lanseiah chhunchawiah min sawm a, kan nupa leh Kawrzel Sangzawl te nupa sawtah Berutlang lamah khan kan vei a. Ka kal hmain Baban thlanga Assam Rifle Commandant in khu vawi hnih ka zuk lut a, duty pathum an lo la awm a, a inchhung zawng zawng ka lut tlang a ka fang vel a, ngatinge leng awm te ka ti a, kan hotuten awm tur an la ti tia hmun hrang hrang ka en a an lo la awm thluah mai a, chutah an second in command an 2IC chuan engatinge in la awm ka ti a, Mizoram sorkar hian kan building man kan tih kha Vaibel chheka leh tleng hi min la pe thei lova a ti. Assam Rifle Aizawl khawpui atanga chhuak te khi zpm sorkar vanga chhuak pawh ni lo. A hma tein mnf te pawh nia Congress te pawh kan nia kan lo bei tang tang tawh kha tikhan an chhuak a ni mai. Hmeithai Association pawh sorkar sen chhuak tawh ang. An ni vang a ni mai mai lo. Chuvang chuan kan sorkarah hian beisei tur pakhat mah a awm lo. Project te hi an siam thiam lo nge ni ka ti. Project sawmruk chuang an theh lut a ni kum te khan pathum chiah an approve sak. Kei chu ni la chiah min pe lo law law rawh ka ti ang. A zahthlak sorkar pui ve leh mina project sawmruk chuang theh luah pathum chauh approve te chu. Chuvang chuan. Thla kha a serious in ka hria Pu John-a thusawi kha project sawmruk chuangah pathum chen approve a nih chuan thu dik a nih chuan sorkar lai zpm hian in enfiah hle a ngai. Engvangin nge approve tlak loh chutiang zat zat project chu an siam tih kha ngaihtuahna a awm thei a, tin engvangin nge chu project chu an approve loh tih pawh kha mipuite hian hriat hi kan ba a ni, kan hriat hi kan tih tur a ni. A chhan chu kan aiawhtu tur legislator kan thlan te an nih avangin tih lai kha kan sawi a. Tikhan Pu John Rotluangliana thusawi dang hemi ni lo hi kan han ngaithla leh zuai ang a, chumi hnuah Pu Lalhmingthanga thusawi kan ngaihthlak chhunzawm ang. Dampa bialah khan a rawn ding leh dawn a ni a, ani hi kan politician tih ah chuan a senior a ni a, kan tuna kan hma lawka Dampa bial by election lo awm turah hian senior i rawn ding ta hi enge junior ding tur an awm lo nge, nangmahni senior atangin in inruat nge tih laiah khan min chhang thei ang kan zawhna hmasa ber atan. Hmasa in ka aw hi ka ri tlang deuh hlek a, ka aw tham deuh hlek in lo hrethiam dawn nia. An awm lo lam ni lovin khuti lam panga kan unit te leh kan block ten An rawn ngen rual berah khan keimah ka hming kha a ni tak si avangin ka kawm a tla ta a ni. Ani chuanin Sanghnih 23 inthlanah khan Dampa bial kha i vil deuh ni khan kan lo hria a, khatah khan enge in pek leh lohna chhan nge, kan lo hre sual zawk nge, chhungkaw lam atangin buaina a awm deuh nge tih khan min chhang thei em? A, ni e, khatih lai khanin kan hotupa khan Dampa bial khu lo zuk chei ta che ti a, tichuan keipawhin ka zuk chei a, khua zawng zawng ka fang chhuak vek a. Vawi hnih ka fang chhuak hman in ka hria. Mahse, a hun a thlenah khan Phailenga zpm party ticket a din tum chang ta lo zawk a kha kan pu khan a duh ta tlat mai a, chuvang chuanin ka ding ta lo a ni. Chuan a nih leh tun chungah hian i huphurh em? Phurh lo e. Politics te chu hei kum 40 zet kan lo awm tawh kan hma mi chu kan su zel mai ang che. Chuan a nih leh hei social media platform hrang hrang a tangkai tawh a tunlaiah chuan thu dik lo tawk pawh a tam a, thu dik tawk lo pawh a tam ang a, amaherawh chu thu dik tam tak te pawh kan hmu thin a. Khatiangah khan party vice president atana ruat i nih hi tuna candidate duh vang nge tih kha zawhna kha a tam a ni. Khalai kha min chhan theih chuan. Khang kha chu kan hotute thu a nia. Hmaan atang tawh khan hemi party kan insiam that atang khan Vice President ni se tiin kan thiante pawhin an sawi thin a, amaherawh chu nihna hi ka chuh ngai lo va, chuvang chuanin kei chuanin eng hunah pawh eng pawh ni ila ka ka service a dang chuang lo ka ti a, ka nih hma pawh khanin ka hun neih ah chuanin kan hotuten zin tur an tihna zawng zawng hian khat mah ka pha ngai lo, ka zin char char, tun vang pawh nih chuan ka ring lo. A nih tak chu, a nih leh dampa bialah khan tunah i zin tawh em? Tun tumah hian? Tun tumah hian ka la zin lo. Hei chu update lo deuh hlek a. Kei phei chuanin by election a ding rual pawh kan ni tawh lo, senior lam kan ni tawh a ka ti a. Mahse kan hotuten nangmah lo chu tumah hming an rawn sawi si lo a, i tlawm ngai a ngai a ni an ti a. Party ah kan awm a, ani chuanin a tul a ni chuan ka tlawm ngai mai tur a ni ka ti a. Chuvang chuan ka pawm mai a ni. Tichuan a ni leh enge lo tling ta ula enge in hmachhawp? Tunah hianin lo tling pawh ni ila keini party atang chuanin sorkar lamah emaw hmachhawp em em sawi theih pawh a ni lo va, opposition mla chiang sa tur kan ni. Amaherawhchu ruling mla pawh hi thlang tling sela khuti lai atang khuan Opposition mla nen an danglam tur danglamna tur pawh ka hre tawh chuang lo. A kan thianpa Vanlalsai lo puitling se mla nia nga Minister nihna tur chance awm tawh bawk lo a, Chairman nihna tur awm tawh bawk lo a, engmah a ni tur zawng zawng an ni zo vek tawh a, kan in ak khat tlang dawn tho a. Amaherawh chu tunah hian Zoram mipuite hian Congress party hi min ngaih let leh mek lai a ni a, kan tling a nih phei chuan Zoram pumpuiah hian Congress hmuchho chu an tho nasa ngawtin ka ring. Mnf lamah khan Pu Umm. Ah, Pu John Rotluangliana ngaihdanah chuan kan lo sorkar a nih pawn opposition bial kan ni dawn a, tum em em bik a awm lem lo va. Tin, amaherawh chu Congress mutthlu kan tho tan mek a, 2028 mla inthlan atan tun by election hian pawimawhna thuk tak a nei a ni tih kha a thu rolum deuh chu ni mai e. Tikhan Pu Lalhmingthanga Sailo bjp candidate thusawi ngaihthlakna hun kan nei ve leh thung dawn a ni. Lalhmingthanga thusawi chu kan ngaithlang a, ani hi bjp candidate a ni a, chutih lai chuan 2023 ah khan zpm candidate nih beisei tak chungin hun a hmang a, chutih laiin Pu Vanlalsailoa zawk an rawn ah chhawp chhuah tak avang khan party atangin a chhuak a, Indian National Congress, INC, lamah a ding a, tun tumah bjp lamah a ni leh dawn a, a thusawi te kan ngaithlang a, ani hi mithiam a ni a, Japan thlenga training lo nei tawh a ni. A thu leh hla te a fing em fing lo em? Ah Dampa bial mla tan hian a tlak reng em tih lai kha kan han thlir ho ang kan ngaithla dawn a ni. Tichuan tikhan inthawk chho a, ni thum inthlanah Congress ah tunah bjp ni ta a, khalaiah khan party dang dang a i kual a, ka sawi chak zawng takin i ti ta a ni, principle a nei lo thlak an ti lo maw tih lai pawh khalai taka kha enge ni tih zawk kha a ni, zirtirtu lamah kha chu Zuang lawr tih lai kha kan han sawi ang a. A chhan a awm a. I mi thenkhat chuan mi rilru nghet lo, a seat hmuh nana tlan lawr mai a, min lo chhuah mai thei a, a mak a mak pawh ka ti lo a, hrechiang lo chuan i khalai kha nia han sawi kha ngai a. 2023 election ah chuan khaikhin kan lo ni ve ta a, ka hriat dan chuan Pu Sailo nen min khaikhin a, khawkhat kan lo ni bawk a, a nuam lo ang reng viau a, i keini chu inkawm ngei tak ha zai te pawh zai ho thin ka ti ang a, innel tak kan ni a, marawh chu Aizawl lamah ni awm a, Keiphai leng lamah. E, khaikhinin kan awm a, chulai chuan kiang turin min rawn ngen ta a ni. A sawi kha ka chak vak lo a, mahse sawi loh theih pawh ni lo avangin. A pu Lalduhawma, Nomination Committee atangin i min ngen ta a, party khumi West Phailenga kan party ho bik te khaw dang kha chu an la tet deuh ve bawk si avangin kan hmuh theih theih hruaitho te rawnin kan inko khawm a, engin ngaihdan hei min rawn ngen a ka ti a. A. I kiang lovang u. An ti tlat mai ni. Kan han rel ngial a, kei chu hotute thu zawm lo hi hrehawm ka ti khawp mai a ka ti a. Pu Sailoa tling zo awm si lo a, i kiang lovang u. I nawr leh zawk teh ang u khai an ti a. Mahse, i Pu Duhawma chu kan hrilh a. A, engpawh ni se. Sawi khawl mai la, board chairman ah ka awm dawn ti mai rawh. Hei chu kan tiam ang che, ziakin kan dah thlap ang ti a. Chuvang chuan. Kan inkokhawm nawn leh a, hruaitu awm ang ang te kan theih theih. Kian mai tha ka ti e. Mi intlawm ngai turin min ngen a ni a, party ah seat inchu nek nek a tam si a, headquarters lam kan lu a hai riau mai a. Nang chu hei chen hi kan tuar tlang tawh a, i dinhmun a chhe lovang. Kan sorkar ve ngei rinna te pawh ka nei a, chuvangin tlawm ngai kiang turin kan rawn ngen tawp mai che a ni ti a. A zahawm ka ti em em mai a, tlawm ngai thei lo ni hi ka hreh a. Ka duh lo, Pathian thu pawh ni loin ka hria a, kan kiang ange ka ti ta a ni. Kan party te pawh chuan, A, nang ber i lungawi theih chuan kiang phawt mai la ni mai lawm an ti ta a, tichuan ka han hrilh a, Pu Sailo pawh chu theih tawpin kan lo pui ange ka ti a, ani pawhin ruat tlakin lo pui hram hram dawn nia min ti a, tha takin kan inthen ta a ni. Kha kha a ni phawt ta mai a, marawh chu hun a kal a. Thawm a reh vung vung mai a, mi an campaign tan tawh si a, kan party hruaitu thenkhat hnenah khan Pu Sailoa hi hei kan kian a nia ve a, kan inhriat dan chuan Mate lak a ngai dawn a, la reh vung vung mai a hrilh teuh a, engtin nge kan tih dawn, engtia inpuih tur nge tih te pawh a ngai e ka ti a, an phone ta a ni ang, an rawn phone vat a, engah kan sawi vak hma khan kan hotuten thil i hnena sawi tur min chah an nei a, chu chu kan sawi ange aw tia, e sawi rawh sawi rawh enge ni ta ka ti. Dampa bialah hian i tling ngei dawn a, i fans te an tha a. I tling lo a nih chuan Pu Hminga hian a pui lo che maw, a do che maw tihna a ni dawn a. Board chairman ah kan ruat ang kan tih ziaka kan dah thlap pawh hi kan ruat leh thei kher lo ang, kan thial nawn fe a ngai ang an ti che ni a rawn ti ta mai a. Aw, mi bar a khaih hle mai a. Ka hrilh hai khawp mai kha khan i ka lo chhuk anga kan inkawm dawn ni a tia a lo chhuk ta a, Block President a rawn hruai bawk a, ni nen keini nupa kan awm bawk a, tichuan a rawn lut a, kan han inchibai a, i thut hmun ten han rem a, Phone a sawi ngai chiah kha sawi leh ta a ni. Kan ruat leh thei kher lovang, a do che maw i tlin lo anih chuan tih a ni dawn a. Thial nawn fe ngai ang an ti a ni. Chuvang chuan theitawpin min pui teh khai. Naktuk zan lawkah hian chhipui lamah campaign bul tan ve ila ka tia, thu han sawi em em tur te ka hre lo va. I nangin thu i sawi anga kei ka zai anga bul in tan chho teh ang ka ti a ni tia, ni e ka ti mai a. Mahse Ka na ni tawp mai khatah kha chuan maw tlawmngai turin kan inngen a. I Pathian thu takin i ka pa hi Kohhran upa a ni ve a, mi pa angin chhuan awm lo mahse thu awih ve ang reng thin deuh hi kan ni a, tlawmngaih hi a tha kan ti a. I i tun hma atang reng rengin mi in tlawmngai tur an ngen a, tlawmngaih theih loh hi ka pa ngaihdan ni lo deuh mai a nia ka rilru awm reng thin a. I tikhan ka pa boral hlim deuh a ni leh nghal a, ka rilru hian awm reng a. Tichuan. Khatiang a nih takah chuan a hreawm khawp mai a, tih vak ngaihna kha awm lo va. Chu tak chu nia, Congress-ah seat chan kan duh avanga zuang kan nih loh zia kan sawi phawt ang a. Chutah tak chuan. That atang khan a chiang awm e zpm a chhuahsan chhan a chu. Pu Lalhmingthanga thusawi hi thu dik a ni nih chuan a na dawn em em a ni. Theihtawp chhuah a candidate nih lo in beisei. Tin hemi hma hian 2008 ah ZNP a nih hun lai daih khan a lo ding tawh bawk a ni. ZNP ticket in a nihna takah chuan a ze ding tak tak an nia. Pu Lalhmingthanga te hi ZNP a nih hun laia lo ding tawh te chu zpm a pian hnu pawh khan ah pawimawh hle awm tak kha nawr chhuah an han ni a. Nawr chhuah an nih danah pawh tawngkam khera kha ah Candidate ni tura lo inbeisei ve kha tlawmngai tura ngenna dawnna avang te tin Board Chairman ni tura an tiam avangin a tlawmngaih theih tur thuin a chhang a. Chutih laiin a ken ber Pu Vanlalsailova hnen atanga a thu dawn chu khatiang kha nih tak si avangin Pu Lalhmingthanga hian zpm a chhuahsan a ni tih lai kha kan han ngaithlang a. A hnua Congress-a luh dan te, Congress atanga a chhuah leh dan laia kha chu kan ngaithla chhunzawm tawh lo ang a. Dampa bial tan hian eng nge thil tum a lo neih tih laiah kha kan ngaithla dawr tawh dawn a ni. Sir paneer butter masala का five year return कैसा है और दाल तड़का का risk profile Dampa bial tan eng nge tunah hian i hmathlir tih kha hriat mi zawng zawngin kan hriat chak tur thil a lo ni ta. Mahni khan bjp office ah khan thui sawi a, central ah bjp chakna te nen kei aia tha tur leh hrechiang an awm lo, kei aia min hmangaihtu tur awm lo tih ang deuh kha i sawi a. Chu laiah chuan Bjp leh Dampa bial chu eng ang takin nge tan lak i tum a, Central te nen suih zawm a, tah chuan Dampa bial tan chuan eng nge hmathlir chu i neih sak tih lai a kha. Mi dang party dang mnf, Congress leh ZNP candidate te leh party te aia i that bikna tur mipui a i zu sawi dan tur ber lai chu. Nia, a mihring mi malah chuan that bikna reng reng ka nei lo a ti ve mai hi ka nia. Amaherawh chu ka sawi ang khan Dampa bial hmangaih kawngah hi chuan min tluk ka ring lo va. Chhan chu hei leh chen hi kan lo va vaipui ve tawh a, ka tum a la ngai reng. Pu Duhawma sawi thin ang deuh khan khawi pawl ah pawh awm ila, ka principle chu ngai reng a ti ang chiah khan khu bial khuan hma a sawn theih nan i ka inpum pek hi ka ti ve a ni. Tunah pawh ti hian han ti ta ila, hei tah hian PMJVK a awm a. Tunah hian Palak leh Siaha PMJVK hnuaiah scheme Mizoramah pariat a lo chhuak a, panga hi Siaha a awm dawn a ni. Chu Central sorkarina an mla neihna bial an duat bik dan kha ti mai pawhin a hriat a ni. Hei crore tam tak tak, crore 15, crore riat, crore 30 tih te a ni nuk nuk a ni. Tunah hian a taka hmuh theihin Siaha district ah a awm a ni. Chu chu Dampa bialah khuan tunah pawh Kan duh lutuk. Reiek te dar lung kang hmun han tih kan tlang dungah te pawh khuan artificial turf inkhelhna tur tha han neih ve an chak em em a ni. Mahse a kawng a awm lo tunah hi chuan an tih mai mai hi a rinawm loh reng reng a. Bjp mla lo ni ta ila kan ti ngei ngei ang tih ka ring tlat mai a ni. Siaha pawh pariat ah panga tawp a lut a ni. Hei crore tam lutuk khi a ni a. A darthlalang kan hmu reng a, heng te hi kan sawi a. Kan bial tha laiin an duh lutuk. Tunah pawh Pu Hminga kan pui tawh dawn kan khawngaih tawh bakah hmasawn ve kan duh. Mi kan lo pui tam tawh. Engmah kan ni phah tak tak chuang lo ti mai a ni. Chu chu a nih avangin advantage hi chu kan nei ve riau a hriatna ka nei a. Tin, kan bial khu highway hian min tlawh lo hrim hrim a. Kawng te khu a chhe em em mai a ni. Chutiang chu kan ni a. Tunah hian Nitin Gadkari, Road Transport Minister te pawh hi biak an tum mek a. Tunah pawh Rawpui chhip atanga Buarpui Road National Highway kal tura buatsaih ruk ni si tak thleng tak tak thei si lo hi tih puitlin ngei ngei tih kan tum tlat mai a ni. Dap chhuah atanga Varpara te pawh a rem a nih chuan ih nawr ngei ngei hi kan tum a. Chutiang chuan tuna kan party dangah hi chuanin a theih lovang, a buaithlak a nih hi. Engmah sawi chhuah tak tak thei awm si lova ih zpm Minister bialte ai pawn kan chet theih ka ring. A chhan chu Central sorkar hian Ih min model a tum tlat. Minister ngei pawn min rawn be tawh. Kei tehlul hi tang nasa rawh i bialah hmasawnna hna kan thawk dawn a rawn ti mai ni. Tunge rawn betu che? Donor Minister. Tiang kha a ni tlat mai ni. Chutiang a nih vang chuan zam loh ruk ve riauna ka nei a. Ih min pui nasa pawh an tum viau a. Hei Chakma lamah te, Silsuria te helicopter a tum thei leh thei loh te pawh ih enfiah tur ten an rawn ti a. Campaign a lo kal an tum. Aw aw chung avang chuan anni chu ka tiang an tih chu an ti mai a. Yes. An okay chuan a tih thei ni mai a, heng te hi kan aupui ve turah chuan ka ngai a, chuvang chuan hlawkna tam tak bial chhungin kan hmu dawn a, tournament a tam thei ang ber kan buatsaih han tih te nen chuan a inthlau deuh maw te chu kan ti ve deuh a ni. Chuan a ni leh. Umm, thalai khan Vanlalsailova rawn kap zeuh a, Dampa bial ah hian thlantlin ka lo nih chuan D to D, Dampa to Delhi kha khan rawn tin zawn tlat mai a. Bjp hi central ah sorkar lai an nih angin bjp chakna hmangin minister bial ai pawn kan mawm zawk ang, development hi lut hnem zawk ang tih kha Pu Lalhmingthanga Sailovin a sawi a ni a. Tin, Pu Vanlalsailova interview kan enah khan tournament kum tin kan siam ang, badminton, volleyball, kha sawi a, chu chu tunah hian a rawn. Pu Vanlalsailova khan an sawi zeuh a kha an fiam a, phone call kan dawn leh avangin tikhan kan ti tawp lai lawk rih lawk a, tum dangah chuan flight mode ah ka dah mai thin a, vawiin hi flight mode a ka dah loh tum tak a ni a, call kan dawng zeuh a, engemaw a en tu te tan pawh khan lo lang zeuh palh te pawh awm mai thei a ni tih lai kha kan sawi a hriat thiamna te pawh kan dil a ni. Pu Lalhmingthang hi thusawi dan vel hrim hrimah hi chuan a bright ka ti keimah ah chuan. Hei a sawi mai mai lo thil hi a hre chiang thawk khatin ka hria tih lai kha kan belh hrim hrim a ni, kan ngaihthlak chhunzawm ang. Hau deuh maw te chu kan ti ve deuh a ni. Chuan a ni leh Central chakna chu i hmachhuan a ni ta tunah chuan. Tin, bjp rilru tan chuan tunin au hla tura chuan hniam hmachhuan tur pawh a ni ang tih ngaihtuahna nei puitu che tam tak an awm a rinawm a. Tichuan khami kha Dampa bial tana i hmathlir enge tih ka zawhna min chhanna chu ni deuh mai em? Nangmah mimal hian chumi atan chuan Dampa bial tan hmathlir ruahman lawkna tunah hian enge ni road map kan ti dawn nge ka lai kha neih te hi i nei tawh em? I nei han ti la party ho in thlirna te in nei tawh em? A party ang chuan a hranpa han thlirna kan la nei lo hun a tlem a, heng te hi a darthlalang awm sa kan tih ve theih awm kha kan sawi ni mai a. I ka vawikhat tihna a ni lova he bialah hian ka au hla ngai reng tunah hian Khawthlang chu i kan area khu ram tha a nihna lai a awm a, rubber te, teak te, hei oil palm kan tih te a tha em em vek. Tunah hian mi tam takin an bei mek a kuhva a ni bawk a, mi tam tak 180 khu kun hnathawk an ni a, chung chuan an buaipui a, hmunphiah te pawh a ni a. Kan problem ber chu Ling road a ni. Chuvang chuan ka din hmasak pawhin tunah pawh ka rilru a la awm reng chu. Mla ka lo nih ve chuan technical thilah harsatna bik reuh awm a ni lo. Chuan JCB kan lei dawn. Mizorama mla awm tawh tuman an la tih ngai lo. Dampa bial tan JCB kan lei dawn a ni. Kum thum a la awm a. Term puitling chu ni se kum nga a nawr chuan kan bial hi a nawr var a viau ang. Kut hnathawktute hian an chhawr nghal tur a ni. Tih hi ka ngaihdan a ni tawp mai a ni. Pitar putar Tlang hriam tak a ni a, tlang dung hnih kan ni a, kan liam chauh a khu a ni nghal zel, a hrehawm lutuk. Tam tak an inphur hlum tawh i ti hial teh ang, rethei lutukin. Chu kan ni bik lo tih ka ngaihdan nia, tin kan en thin a TV ah khi nangni tak an inphur hlum tawh i ti hial teh ang, rethei lutukin. Kawng te awm ve sela ti ringawt khu chu kan ni bik lo tih ka ngaihdan nia. Tin, kan en thin a TV ah khi nangni khaw lampang khi lam ho te chu ling road mual rem ang reng deuh deuh ah a awm thup mai ni. Keini chu awm lo reng reng ringawt mai ni kawngpui dung a kal a, NREGS hmangin tlem azawng te chu ti tit tet a, a buaithlak a. Kan thil chin ve kan tih zawng zawng pawh hi a nih tur ang a ni lo zo vek mai ni. Chuvang chuan kan lai ang tih hi chu mawl mang deuh pawhin i kan ti ngei ngei dawn tih hi ka sawi a, ka tlang au ngai reng a la ni vawiin thlengin. A tul a, technical thil eng emaw thil rem lo riau awm a nih loh chuan pahnih pawh kan lei mai ang. Tlangbung pahnih kan awm a, kut hnathawktute hian mi chhawr ngei tur a ni kei hi tih hi ka ngaihdan a ni thuai mai a. Kut hnathawktute tan. Pu Lalhmingthangana tum chu kut hnathawktuten kei hi min chhawr ngei tur a ni tih a ni a, a ka lo tling a nih chuan JCB ka lei ang a ti a. Mla Fund hi kum khatah nuai 200 an nei a, tiang chuan. Kum thum a nih chuan nuai zaruk a la nei dawn a, chuta tang chuan a ngaih pawimawh hmasakah chuan a rethei zualpui phei chu kawng chhiat vangin an inphur hlum tawh ang a tih te a ni a, tin kut hnathawktute hi link road a that si loh chuan eng ang pawn tai mah se, eng ang pawn ah thai leh thei hi thar tam mah se kawng ber a that si loh chuan an tan lei rem rah ngaihna a awm lo tiin a sawi a, tikhan Pu John Rotluangliana leh Pu Lalhmingthanga te thusawi kan ngaithla a, anni pahnih hian tunge buk rik zawt buk rit zawk nia kan ngaih kan sawi anga tin mla pali ah tuna thlan tlin theih tura in candidate pali te Doctor R Lalthangliana, Pu Vanlalsailova, Pu Lalhmingthanga Sailo, Pu John Rotluangliana te hi tunge tlinga kan rin tih kha comment lamah kan sawi chhunzawm leh dawn nia.